Tunah hian khatla kawnah kawn chei kan en mek a hei an chei mawi khawp mai a ve tho na hei khatla kawn hi an chei mawi a lehlam pawh a hmu thei lo motor a tam sia din ngawt thei bawk si lo a khatla kawn chei chu a lo mawi zual a hei mawi zual tak a ni hei. Khatla kawn chei chu mawi zual tlat a kan ding dawn nge hma ve ni ding mi. Kawngka lah hi a hawn ngawt thei si lo mipui an tam bawk si hei khatla kawn chei hi a mawi khawp mai a an chei mawi khawp mai khatla hi mawi tak a ni video in ka la mek a tunah hian. Mission veng thlang kawn chei kan en leh dawn a eh tunah hian khatla kawn chei kan en mek a tihian hei kan tlan chhuak leh mek a ni a mawi vawn vawn khawp mai vawn vawn mai a mask ha ha a chak awm khawp mai heti hian heti zawng hian a ni la aaa hei mask ha ha nan a chak awm khawp mai a mawi khawp mai hei umm kan duh tawk ang.